zau chanila kan lo lom na che pasal tha kap moya sakmel rau thaleng bung som pakuana ziak tu luang te pa zo te saluzon no pangte chu sasang an sem diata tlangwal te chuan hetiang huna hian an ngai zong te no pang an lo tel ve chuan sasang lian deuh hi an pe thina nula mel tha naw ni chu an huam bik le don ani kap moya salu in an in thlen chuan an modu ngei mai lal zabuang a bok chu a bengwar bera atang le a lal chuan itumpang lo hi chu in chu asan tir to reng su ikut muidan han en hian no pangte in thang i chu don ani hi thang kimnan sa imamo tam to lo ithil phal lu tukani chuan thang chu pa ina sasang lu atlar tlem lu tukang atia tumpang ki mor engfim ral mai endana zira sarzamin a hual rai chu munom ti takin an endo do maya heti lai hian chakpoi ho chuan luseilal hual ngau ho chu an ti buai renga mararam del phong pui vela khuate po poi ho nen chuan anin ti buai deuh reng boka marlama mar kho sang tha do lal optele luseilal te in karpo athabik lo mar khuale tha do khuwa po in ngaya bar anom lova sai lo lal then khat chuan poi lo lian thazel tur dan tumin chaknor turin anin pu cha mek bokani ral te khothen khat chu sai lo lalin an thut boka chin nung chuak kho sanga tlang sang optu te chu in thurual anom bar lawani chakpoi ho an ngal deuh ta ka wangin luseilal then khat tha khat te chuan in thuruala an lei do te laka in puiton an rel ta a tual te a phei chuan lal engemaw zat in finin khuwa an din hialani heti lai hian vom tona chuan hal khapoi mang lian a khoper suang lam kholal thom lai a chu a han bela vom tona no hi poi ani awangin a in soilut thiam boka lal thom lai a chuan a lo lom thiam kher mai vom tona la an rin tur to ka thil soi thiam ania an lal zabuangan a i chik wanga khuwa tanga na chuak angin a in soya thom lai a chuan phuba lak sak nge ya tum thu po a soi nge ani heti lai hian luseilal tele poi lal te in kar hi a chle to a in run tak chu la theng lo ma se rol ralin anin beizeu zeu to ani ram tuk kha adele nai to hle mai pum alunin lowan man ruwa an tuai tharin athar an chertir tlut maya ka moya po apu te khuwa saiklu ka chuan zan khadria ka kaltur chuan a in siama athil tum zabia ka hena asoi chuan zabia ka po in tlang thangi mu achakna arei to boka zui ve atum ta a zalo mala in kal alo chak ve em boxi an pathum chuan zan khadriakin an chuak ta a zinga ma taka chuakin kong an hrechiang to boka nitlak ma in side look chu an thleng ta a kap moya pu ke aya ina chuan lut khomin zufang tuitling an chhopte an in hnuwa zaloma le zabia ka chuan an thlen in an pana zanri ei khama kap moya pu te ina bok in mukhoma zulbuk pan turin an in tiama an in thenta a kap moya chuan kapu tun tum chu ka om rei don lova kapu te tlo na hun ka nei tam thei don si lova kapu te in lama zanri ei turin ka pheite ang heta chuan ka khos tam don thawa solam ka hlam chia lutuk chuan kanu in thil min zot se a channa ka hai cham lutuk pal hlawange ti in adila apu chuan ni e vakal ro khai
zan lama heta ron kalla I thil soi tur po chu ipatete omlai khera soi idu ani chuan anni po ron leng choro se atia kap moya chuan apu te in a thlen chuan an kom chaka van sing pui te in chu a thir wanga a mel a mu cha ke ma wangin a thir non fowa a mel alan mai lo wangin apu te na chuan alut ta a in chunga chuan tlang thangi le api le pu an lo ama kap moya chuan kapi in ina kalo thleng theyang em a han tia Peter chuan thleng theye khoilam khul ngei ni ti in alo chona heti lai hian tlang thangi chuan mun alo phiat me ka a hriat tok chau hian alo zaira rata mikwalin thlenna aron dil po chuan hoi chuak lem lovin an thu sei chu alo ngai thamaya mikwal bel zuar kania ka bel zor ka sal zo to a zanria kil na tur ka zong ani a han ti chuan tlang thangi chuan a o chu a hreto ngat mai a hriat na ero a hre chuak thai mai lawa a han hoi chuak chu kap moya alo ni reng mai mil chephak kap moi khatia mikwal thleng tur anga rondil kha angai lo izak lo mai ti in mun phia bok lam chuan vuak tumin aron pan hnaya ka moya chuan ka hai ka fiam thu ani kha khatin min tin su ti pa chuan chuat laia chuan an in uma tlang thangi chuan ka moya hnunga chuan mun phia von na bok chuan awatoi maya boya nang lo ni rengin idam mo api chuan atia apu chuan alo lu tir khan alo hredai to a fiam thu han ti vel dana chuan apa kha a chun hle ani ti alo ngai tu dai to apa tlang wal laia anu nen anin zui tan lai te chu a hre chuak uaya anin chibaya an chan chin te anin zo lai chuan tlang thangi chuan an kom chak nu la chu awin thiani I manem lo leng luk te thil thadeu mu tir tu cheka nei a han ti a van jing pui chuan ka man trep ka man ve le karon kalang ti in a changa ka moya chuan api le pu te hna chuan akal chan te chu a hrila apu chuan ar tui lai chu atal saka chu ti lai chuan van jing pui chu aron chuk thla a enge thiani I thil chu min lo mu la ka mu ve cha kania aron tilut bora tlang thangi chuan tong lo hian tap chak lam chu a kok zau zawa tap chak a han en chuan a pu chiang kher mai tap chak a tang chuan ka moya chuan alo en reng chuni in jingpui idam mo kanin mukhat le mai ti in aron ding chuak nga la jingpui chuan kadamalom nang idam zok mo ti in alo changa ka moyan ar alo pu mek chuni in apu zo chuan apu chuan boya kalau ti to ange I thian tenen hian in komro apu le aro ber kha ka har sat dewa adang chu kalau ti to mayang ti in athil ti lai chu da turin atia ka moya po chuan a hnial du bik lem lova van jing pui nen chuan banglai ngengin tlang thangi omna lama chuan an thu phei ve a tlang thangi chuan tikhan lo in komru kan hmel chepa kap moya wangin ka mun phia lai po kala phiat zo lo kan phiat zo lo ange ti in a tho sana an panhi chau chuan in komin an phun ser sera api le pu mu lo lama an kut chu in vuan rangin anin merle sak thina anin ngain anin thalel ti hi a hriat kher mai nula pumpa mi ina len reng thei ni hek lo le in mule tura in tiamin van jing pui chuan ho san le ta apu in ar tui lai atalawangin chumi tlai chu apur hle mai ka moya chuan alo jin chan chu apu te hna chuan a soi hnuin in mu khom dan an ngai tu apu te chuan ui hle ma se an thil ti tur chu apoi mo ma wangin ui tang loin zanre e kham chuan a ho pheya a thian te an ron kalma in ka moya chuan
a chan chin zong zong dota ti mual pho ani dan te apa thi chung changa mo phur tu le chu pa chuan aruka khuwa a chu san thu te nen lam chuan a hrila no pangte ma ni se anu akhonga ya wangin nupui nei mai adu thu le mei thai ina mi an lu she arin si zia te chu a soi ta veka apate te atu emoberin ompui theise bule bala an ho sakum tak ani boka tho mala khun mang ya ron ompui se ati thu te chu thiam takin asoya api le pu te chuan apa thi dan asoi lai chuan om ngai na re an shelo apu chu arum hok mayani api ero chu amit tui shu in le lam a hoya ka vunga pa ero chu athin rim ha chang thialin alo in se ru thunga ka moya pu chuan taya atula ni chuan ke ni pok an lo phei she lawania ipate kap kunga lo chho sela ani arem lawani chuan kap kungan hei hi lo lo sela kap vunga pa te hian ron ompui mai chesela awa thom ve ke ni po ipi nen hunrem changa kan ron in son ve dai don nia atia an tupa in hun har satak alo tong ti an hriat chuan an khongai ema hruai phei an tum la in apa than kalsana saitluk lama om chu adu boxi lo mi mu sin le nuai chi a han om tur chu an khongai em maya an om pui har zo khi anin tia apa thi tira an lo om pui mai lo chu anin chir tak meu mewani a thian pa zabia ka chu zaluna nen zalo manen chuan anon luta zolbuk lam panin anin zui chuak ta a zabia ka chuan tlang thangin en reilote anin hu zok thu soin vanjing pui po in zan lama leng ngei tura adu thu acha te po chu ashila zolbuk an lu chuan tlangwal ho chuan pualkon tlangwal buan chakan ni ti an ria an kalmasak ai khan an puitling to in an sapo athato zoka an kalmasak ang em chuan boruak a om to lova a mingin anin buan liama an du tok maya kap moya chuan ti tur tula nei chu soin a hosana apu hawa ro rel chu angai poimo angai awangin a hosan ta ani apate te chu lo om vek to in anu a hrisel vak lo bok nen adin hun te chu soile in pualkon lama ompui turin apate te chu a han soma kap kunga chuan pheiro minti chuan ka pheise mi alo ma se kan chang che bor lutukhi kan vati buai jok mai mayang ti ka hlau dewani an ni chu chomdolan nga yani chuan ka phei meyang ma se soile soinu kan chang che bor lutukhian an beise kan phalowang ti ka hlau jok ani ti in a han soya ka vunga pa kap lo e chuan kanaute changchia an la in ti chuan ke ni po kan phei maya niang chu nakina kanu le kapa chu rem changa an lo phei ve dan tur kan ngai tu anga kanaute hian kan in hi lu chho mai se atha ang atia ka moya pu ke aya chuan chutia afaten pe man hre lo le ka moya chomdol an hre lo chu alom ema ei zonna lama chuan saitu ka in a ol sam to jok don ti alang renga aram a ha lova bule bal a hlokin lo a ol boka ha ro rawa lukhong anei jok ti a hria a hre vak lo ni in alang ka moya ni te chuan a pi le pu hruai dai chu an du lo viau maya chuti lain an ma ni jokin an du tlat boxi ka moya hi thamuan trulin an hretlat to ni chutia an rel tak nuwa chuan an rel fel thei tamaya ram tuk tha a chuan ring loya chu lovat turin a pheyanga chapchar ol lena ti fel ngai te ti felin ran po khoi theya piang khoin lo hal ma in pual kon lama in son turin an ti ta a chutia an rel zo thei ta ka wang chuan ka moya po alom kher mai apa ten an mangai zia le api le pu in an ngai tu azia a hriat chuan pualkona leina hnai takbel tu nei lo ma se
amal bik lawani ti a hrethar le a thamuang sotani nularim ala tlai lo ti a hriat chuan manmo takin apu te veng lam chu apana ma ni chawa len chu zakviau ma se vanjing pui te in chu apan ding nal nala lu mai chu a zakviau mai ma se jing pui mu adu na chuan akal tir lo thei si lo o thian khar khar chungin thom a han nei luya in omem kalo leng do ne a han tia in chunga tang chuan hriat achak em thin o ngai no bei tak chuan lo leng ro ti in a o chu a loi lek lekani kap moi a chulutin thutna an ko hmuwa chuan thulovin bangthlang lampanin tui hunna pia deuh bangthlang hengin a thua jingpui chuan soitur wang ati kher mai in leng in khat tlatin an oma abiak lo chuan nulamol ani dona abiak chuan mikhwal betha angin an ngai pal theya khotual tlangwal ti thinrim chu la takani boxi ukap I lozina nimo moi hoya han ti ve a kap moi a chuan zan khadriakin karonzin lokani kapile pu karot lo lokalo mole ti ina changa han biak chun zom le dan tur a hreto lo athil khoi lai chu a khoi chun zom le a moi tok fang a thut nu chuan kap moi a chu thawin kamut a chuak riau mai kakal ha deuh aniange ka ho to mai te ang ti in athawa wanjing pui chuan iwa ho ma ve leng ri la alama lom ti in alo uidera amit menga chuan anin ui tak tak ti ero alang thei anin mang tha a kom thlanga chuan lu zok chu adu viau na a zabia kate ati buai mai a hlawa zolbuk lam chu apan ta zoka atu ka chuan apu te na chuan kalngalin tlang thangi chuan alo bebor bora nizana ileng manem ilen alo ring lutuka ma se midang omlai chuan inkom ahar om si ti in soyasin atia ka moya chuan lenge ma se kanin bemu mallo in leng an tama hanin biak na khuwa a om ngang lawani reipo thulovin ka hota ni kha atia tlangi chuan ititawani chu alo tivara ka moya chuan titawe mo min ti ang ti ka hlona ka laya chutia nangin titaw min lo ti ve ngotle ilungruna anga mol kanilave nizana po hona chang a hriat der lo kha nangni pani hi chuan chintok nei in tumlawa chintok nei zirtirin ngayani taktaka voina ichiani nen chuan min thla man donem ti na zota tlangi chuan I man mo theilutuk in mu na hun po kan la nei lo hi kei a in I mu nung so kalom thil dang te hi soive em la jingpui chanchin lo chu soipui thei po ini lave kei ni po in soichak deuh chu kan nga ve ti min hriat pui ve ta che atibor bora ka moi chuan ka zo apiang che chu mu malin min chang thei si lova ko hodon atia ading hluaya tlang thangi chuan holowang heta cho ero I ho chuan tukina I mudon lo ti na ani mai I mudu lawani chuan I du le horo atia tlang thangi chuan atifiam lo ti a hriat chuan athule ta zoka tlang thangi soi ang tak chuan wanjing pui chu aron lang hlol maya a mel te chu asen no sar maya alo puitling sotin asia akianga omchu athanil ngoi ani ti a mela mu tang chuan a hretheani ani po in ku vong chu achak tak mewani engma soilovin anin en vonga tlangi chuan ho u leikapuya nilum I ayang u ti in pon lam apana anni pani po chuan leikapui lam chu panin anin zui chuak ve a ka moyale jingpui chu in Syria lin an thua anin mu masak ain puitling to in anin mu ve a ka moya chuan han soi mai tur a hai cham hle mai jingpui jok chuan nizan khan I lo lang har si I lo lang don lo emo katia I lo lan
chuna I omrei le du boxi lova min ngai ve tak tak lo ni te hian ka ring rum thin zak taka kun deuh ngai chungin a han tia ka moya chuan midang an tam sia kanin kom thei tak don chuang lawin ka sia a ngai viau chema ila hun tha kan nei thei tho karina wangin ka ho ma ta ni ikianga omreng hi ka du thu samalom ti in a han mel zawa jingpui chuan min thalhel ini chuan engwangin nge kan omdun thei dan tur ingai tu mai lo ti in alo chang khau maya chutia remchang taka aril ru a omsa soina hun a han nei chu alom hle mai ka moya chuan jingpui omdun chu idu tak takem ni palai melte lo mutala engtin nge ni ang khual khua inu le pati hian an tir phal mewang chemo atia jingpui chuan ka shelo chuan lam chu an nei mai thei keimani pahni in kan tum tlat chuan min dang reng thei big don em ni ti in alo zot le ta ka moya chuan jingpui ril ru len zia a hriat chuan atum to chu sut mai chi ani lo ti a hria atan po arin omdon ani ti hria in alom hle zokani ka moya chuan an din hunte kim chang taka hrilin apate ate an kholama an ma ni ompui tura an pem don thu te anu nen chau chuan a chhuwa wa hlana ompui tu amamo zia te chu hrilin nupui nei thuai a chak to thu le ama nena chen dun a chak to thu te chu a hril zui mola mi thai fa mai ania wanga mi ro pui lo takin a loi chu a hre mayang ti te a hlau thu te chu a soi kai zela jingpui chuan mangai na chuan engpo tura huam turani mangai na in ramri akhama top chin anei chuan mangai na tak ni lavin masial na zokani chutiang thil chuan mangai na mel ati mel hem thina mangai na mel ti mel hem tu ni ero kadu zong ani velo atia ka moya chuan kami chia ta wang hian mangai na tik tak dong thei tura kalau in ngai phak lo thina keima atanga mangai na ero chuan top chin anei ngai lawang englai po in itan ko om reng ti hriala imong hunapia nga om thei turin ke in pe rengania atia jingpui chuan mel in mureng theilo maila kan mu manglama tal chuan in tong thinila kan raw thla talin leng dun thinang o atia ka moya chuan ni e run mun kan len dun ma zong raw thla tala kan len dun theinan khuanu kan dil thin don ya atia van jingpui chu anauten anon awa ka kal photange hrerengang che o sakmel raw thaleng tal kanin ton tir thin don ya atia ka moya chuan ai en zui vonga aliam nu chuan a thlen in lampan chuan a ho vele ta a bung som pakwana a top le ta e thu bel lok ka han ngai thanon le thuak ka thu lam fi alo kha alo ama khang kha ka siam thaman to si lova min lo sa thiam don ya